Pui pi rau sang i ron khem chawan lakal dam lawila Secretary Pon atanga local minister pastor pro pastor le Kohhranah Upa te lo in rin ni se so la khol mat ning la wang la kan chep dot kro so la so kro local minister pastor pro pastor le Kohhranah Upa te na la kui meka apathum na yan Tuna Kohhranah committee tenang la pui do na anilak zobe le hian bronze security committee ten chumi so chuan masi sangati committee te khaloi bin lok ni se khát yang khan apo lamah avong dewa la ho khan na pui Macedonia Kohhranah pakalai pol le hian Bemi thu ve de em pa pui Living Home Ministry hian an la pui thotanga chumi zo AIR le DDK lamah pasai thawh pui ten la pui ve leam chumi zo chuan Vaivakawn Prebyterian Kohhranah Upa an leng thei lo ni chuan thum hi vel ve tha chawhnu ila an ni la zo ve le hian civil pensioner Vaivakawn Prebyterian pui venga chumi zo chuan Doordarshan Sailo thawh pui te taxation department atanga local avangin piang chumi zo le chuan Pianfela Sailo thawh pui